Awle vawiin December ni 20 a ni a, December ni 20 sanghnih 22 thawh leh ni a ni a, vawiin ah hian chawm tawrh lai aw chawm ramah hian hei u Zote nen vai thang kan kam dawn a ni. Thang hian sangke kan keng kha za vel bawr a ni. Za vel kan keng a, hei hi chawhnu herah tlai tunah hian dar khat leh chanve bawr vel a ni. Chu chu kan kam dawn a ni. He lai hian two wheeler in kan kan kal a, hei kan dah a, hian kan inzui dawn a ni. Lai hian vaithang kam hi kei tak chuan ka la experience lo a, hei u Zote hianin kang a kam thang a, a hnung hi ka zui dawn a ni. Helai hi serchhip chawm a ni e, khulai khuan lei a awm a. Chuan khilai a chhakah hian CMS picnic spot kha a awm a bawk in a eh nuam hle mai. Sawi tak ang khan Vaithangkam hi tun hi tun ah a hun lai chho a ni a December, November, December, January, February thla tir thleng pawh a ni em tia chutiang chu a ni a ei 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 hei a. Vaithangkam hi tunlai nuar em em a ah thingtlang leh zualah chuanin an kam nasa thin a ni Vaithangkam runpui te an nei thin a chuan vawinia hian keini pawn kan kam ve dawn a ni aw helai velah hian kam dawn a ni tang hian siam anga. Hei lo te kal chhung pawn kan haw haw hlawih mai alawm le ram lampang kal thang lo lutuk a tawhina u zo te hian an siam mawlh mawlh ang a kei erawh chu thiam map lo a vawinia pawh hian ka zui ve chauh a ni helai hi serchhip ah serchhip chawm. Ram kha a ni a helai hi helai atang hianin buh te tikhanin thlai te serchhip lampangah an tharin supply char char a ni. A khan deuh ni helai helai hi khan e khan hle mai a patil tawlh awmna tur a ni helai hi. Khan tak a ni aw hetiang hei vaithang kam dan la hmu lo leh la hre lo kan awm pawn tiang hi a ni a hei pawn ka la hre chuang lo a tiang thil thar vek a ni tiang helai hian a kaw bulah hian a kaw bulah hian tiang an vit an vit bur a tichuan. Khan khawp mai awk tur a ngai a khulai chuan. Hian vit phun a tiang chhinchhiahna helai hian a lerah hian kan dah a ti hian a dangah pawh an phun zel ang hei chu a a belh leh belh loh pawh ka hre ve vak lo hmu chat chat thei khawp mai tian an siam leh mawlh mawlh a lai a kua pawnin phun leh chat dawn a ni aw saw. Ta chat mai hei leilet ko tlangah zel kan la phun a ni. Thal chhuak tha duh hle mai a a lum bawk a. Tlang zel ah hianin tunah chuan kam a ni. Awle a sawi tak ang khan hei tian bill ko tlangah hlir hianin thang kha kan kam a kan a tih lamah khan thang za bawr vel kha kan keng a ni a hei tunah hianin kan kam zo thei dawn a. Chuanin hei then hi chuan an riak hian an kam thin a, keini chu kan riak dawn lo a tin tlaiah kan haw chan anga naktuk zingah Pathian zara dam chuan kan en leh dawn a ni. Hei hetiang lai a ko tlangah hian kamna tur a la tam mai a, hei helai bawr velah hianin he thangzah bawr vel kha tin kan kam fur mai a ni. Awk mual mual chu awm tur a ngai ang. Chuan saw lai chuan a uiso te kha lo awm a. Hei midang pawh hian helai hian an lo kam ve a bawkin a a hun lai a ni a kam hun lai helai hian bur fur mai ni hian tam teuh a lai hian chu zingah rawn chuan a awh leh awh loh kan en dawn a ni tlem kam bak ang hian hei thang za bawr vel chu kan kam zo chu ni ta der mai a he ti kan hmuh ang hian bial ko tlang zelah hian hian kan vit a kan phun fur mai ni ti mai ang hei tin eh tin chhinchhiahna hi tianin puan them sen te a eng ten tian an chhinchhiah a chhan chu nakinah khan en hunah khanin hriat loh palh te kha a awl ve a tianin hei kan hmuh leh kan hmuh leh kan hriat ang hian tian a bial ko tlangah hian tian a khan awmah tian thang hi kan kam a ni hei tlai ni tla tawh dawn a ni tlak chuan a vawt raih tawh dawn a ni saw lai chuan nu zo te pakhat vel a la kam dawn a chuanin thang za bawr vel chu helai bialah hianin kan kam fur mai ni hei ti leh te chu chuanin kan pawl leng a naktuk zingah a en turin ih kan kal leh dawn a ni engzat tak awk ang maw thang za bawr vel a nia helai hianin kan awle hei vawi hi ah nilai ni a ni a nimin tlai a kan sawi tak ang khan hei tukin zing zing a ni a tunah hian zing dar sarih vel a ni a chuan kan thangkam te en turin kan kal a ni zing dar ruk leh chanve velah kan chhuak a darkar chanve bawr vel kan tlan a hla vak lo a Serchhip khawpui chhung atang hian helai chawm rami a vawt khawp mai a ṭil chhum a lo zing nasa bawk nen he vawt lutuk a vawt lutuk hei tukin zingah thang za vel nimin tlaiah khan kan kam a kan tih tawh kha kan en dawn a awk ang em awk lo ang em lo awk ta sela a thau ang em thau ta sela a tui ang em te kan han ti ve duh a ni. Aw la hma khawp mai a zing dar sarih bawr vel a ni a ram boruak chu duam hle mai zing karah chuan vawt raih mai a a thiang raih mai bawk a aw helai hian sangha dil nalh lutuk a nalh lutuk ID hi. Kalna chu kawng chen chen kan dai pawp pawp mai. Thleng dawn tawh a. Kan thleng dawn hnai ta kan tak kamna awk ang em awk lo ang em awk lo ta sela kan vui ang em kan lo en ang helai hian hi he ter lo ter ngei ngei tur kan tihna hmun kha nia ter lo tlat sut zel ang. Ter loh viau chu tih vak ngaihna pawh awm lo. Helai pawh helai pawh a patin pawlh awlna tur ang tih kha nia. Aw ka lo leh phawt. Sut leh ang. Helai hi. Chuan helai pawh khan tha lutuk kha nia. Kan thil tuk lo deuh nia awk lo leh tlat tilai hian lei pawh khan thal tuk kha nia ka thil tawlh awl na tura kan tih kha nia ngai ngal a awm tlat hlawm mai a. A pawi lo. Tunah hlawhtling lo mai la. Tih leh hunah chuan hlawhtling em em ang. Pasal kha ram chhuak sa chang pawh hi vawikhatna sa hian kap nghal pawp pawp bik lo nia. Chu per ve a. Eh, tu. Lian lutuk, lian lutuk. Ok ve, ok ve. Nei. Bawk tan mai. Tlai hi awk ve. Bawk ila. Patil tawlh patil tawlh hian ti thla ve ringawt a a til tawlh leh til tawlh lo awmzia pawh ka hre lutuk lo kei chuan awk ve ngei e awk ve tho e hei panga hmingin chhuah lo zan an tawng fu a ni hei panga chu awk ve e. Lian ve tho mai chuan hei then hi sate in a lo ei a lu hi nei awm khawp mai lu leh pakhat khu pumah chutiang chu ni tichuan kan thang chu kan sul zo a helai velah hian kan kam kha a ni a Awm ve lawm lutuk lawm awm lutuk hlawhchham hi thil awm ve thei deuh mai nia tunah pawhin an hlawhchham miah lo nia lai an thangkam na chawm chu kan chhuahsan leh dawn e tun tum chu kan hlawhtling lutuk lo a ni amaherawh chu hlawhchham chu kan ni chung lo a vawikhat ei vel chu kan man a ni he. Sawi tak ang khan pasal tha ram chhuak pawh vawi khatah san channa an an kap nghal pawp pawp ngai lo a, ah vawi thum vawi li vel te tikhan chutiang chuanin an hlawhtling chauh zel a ni keini pawh kan vawi khat ah tum kumah kan vawi khat kamna a nia tikhanin vawi khat ei khawp vawi khat ei chu kan man ve mai a maw erawh chu kan kam tam ang hu ngaihtuah erawh chuan kan man tam lutuk lo a chu chu a ni e awle phawt ule.